Aw le chibai leh vek ule. Ka thunthu chhiar min lo hlut sak a, lo ngaithla thin tute in zavaiin lawmthu ka hrilh leh cheu a. Khawngaih takin ka thunthu te hi min lo share sak turin ka ngen leh bawk cheu a ni. Tun chuma kan thunthu ngaihthlak turah chuan Ramsa ten mihring tawng an hre theiin anmahni ngei pawh chu mihring te angin an tawng ve thei a ni. Vawikhat chu nula hmeltha tak mai hi ramhnuaiah a kal a. Ramsa hlauhawm tak mai hian thing buk phen atangin chu nula chu a lo en reng a. Nula chuan a bul a thlen dawn ve leh chuan hmanhmawh takin chu ramsa chu a tlanchhe dawr dawr mai a ni. Engvangin nge kha ramsa lian leh hlauhawm tak khan amah aia te zawk daih mai kha nula kha a hlauh em em tih chu hriat kan tum dawn a ni. Hmanlai hian nula hmeltha leh nungchang tha em em mai hi a awm a, a hming chu Hazel-i a ni a. Ramhnuai atanga hla lo te a an inah chuan A nu nen an cheng a ni. An nufa chuan an inhmangaih dun hle a, an inzawmna chu a nghetin an inngaitawn em em mai a ni. Mahse, hun a lo kal zel a, Hazel-i chuan hmangaih a tawng ve ta a. An khua atanga hla takah chuan pasal neiin a nu chu a kalsan a ngai dawn ta a ni. A nu amah chauha a awm tur chu Hazel-i chuan a ngai ngam thei lo va, a nu hnenah chuan, Ka nu, nangmah chauha i awm chuan ka ngaihtuah dawn em mai che, pawi i tih loh chuan min lo zui ve mai ta che, a ti a. A nu chuan, Bawihte, min ngaihtuah duh suh, helai hmunah hian ka dam chhung hun deuh thaw ka lo hmang tawh a, Kan inte, kan thenawm fel tak tak te hi ka ngaiin kalsan ka hre em a ni. I pasal te inah chuan hlim tak leh rilru nuam deuhin va awm la, keimah avang hian i rilru rawn ti hrehawm ngai reng reng suh ang che, tiin Hazel-i chu a lo chhang a. Hazel-i chuan a nu rilru chu a hmin dawn lo tih a hriat hnu chuan An thenawmte hnenah chuan a nu chu lo ngaihven reng turin a ngen ta zawk a ni. Tichuan, Hazel-i chuan a nu leh midangte chu a mang tha a, a pasalte khaw lam pan chuan an chhuak ta a. Chuta tang chuan a nu awmna atanga hla takah chuan Hazel-i chuan a nun chu a hmang ve tan ta a ni. A nute nena an khaw inkarah chuan ramhnuai hlauhawm em em mai, ram sakawlh tak tak te awmna chu a awm a. Chu bakah an khua chu a inhlat em avangin Hazel-i chuan a nu chu ngaiin ngaihtuah hle mah se a nu hmu tur chuan a kal thei tlat lo a ni. Hazel-i chuan a nu chu a ngaihtuah em em a, a pasal bulah chuan hlim takin awm thin mah se, a nu a ngaihtuah lutukna chuan a ti lungngai fo thin a ni. Nikhat chu Hazel-i chu amah chauhin inah a awm a, a rilruah chuan a nu ringawt mai chu a awm a, Ka nu khan engtin nge hun a hman thin ang le? A upa tawh si a, amah chauhin a awm bawk si. A chungah thil tha lo thleng palh ta se, a ni thei lo. Ngaihtuah pawh ka ngaihtuah zui ngam lo ve. Eng thil hlauhawm pawh hmachhawn ngai dawn mah se, ka nu hmu turin ka kal a ngai a ni tiin a ngaihtuah a. Tichuan, a nu va kan tur chuan a rilru chu a siam fel ta a. A zinna atana a mamawh tur thil te chu a buatsaih rum rum a. Chutia a lo insiam mawlh mawlh lai chuan a pasal hnathawk chu a lo haw a. A nupui awm dan a hmuh chuan thil awmzia chu a hrethiam nghal a. A lungngai hle a, Hazel-i hnenah chuan, Kal chu i tum tak tak a ni maw? A nih chuan, Keiman ka kalpui ang che. Nangmah chauha i kal chuan ka ngaihtuah dawn em mai che, a ti a. Hazel-i chuan, Kan pahniha kan kal daih chuan tuin nge kan in hi lo enkawl ta ang? Chu bakah i hna pawh i ngaihtuah a ngai bawk alawm, tiin a pasal hnenah chuan a sawi a. A pasal chuan, Mahse duh tak, ramhnuai i pal tlang turah chuan ramsa hlauhawm an tam hle si a, dinhmun hlauhawm takah i ding dawn asin. Chu chu ka ngaihtuahin ka hlauthawng em a ni, tiin Hazel-i chu a lo chhang leh a. Hazel-i chuan, Min ngaihtuah lutuk a nih kha. Ramhnuai chu him takin ka kal tlang thei ngei ang, a reng thu a. Ramsa te chu mihring te angin an fing ve chuang lo va, ka bum thei maiin ka ring. Ka va kal ang a, a theih anga hmain lo let leh thuai ka tum zawk dawn nia, a ti ta a ni. Tichuan, a pasal chuan Hazel-i kal chu a remti ta hram a. An nupa a an inmang tha hnu chuan Hazel-i chu a kal chhuak ta a. Ramhnuai reh ruih maiah chuan hmeichhe huaisen tak Hazel-i chu amah chauhin a kal zel a, a hmaah chuan hlauhawm tam tak a awm a ni tih hre reng mah se a nu a hmangaihna chuan huaisenna a pe a ni. Rei pawh a la kal hmain chinghne koham tak mai chu A kalna turah chuan a lo zuang chhuak thut mai a, Hazel-i chu a lo dang tlat mai a ni. Chinghnia chuan Hazel-i hnenah chuan, Eheu, nula hmeltha tak a ni ka ti. A tha e, ka duh zawng tak i nih hi. Chhiahhlawh tur ka zawn lai takin a hun takah i lo thleng a nih hi. Enge i ngaihdan? Ka chhiahhlawh nih chu i duh dawn em? a han ti a. Hazel-i chu a mang ang ru hle a, amah mai chuan a chakna zawng zawngin bei mah se, chinghne lian tak chu a hneh dawn lo tih a hre chiang hle a ni. Mahse, rei lo te ah chuan tih dan tur a hre chhuak a, a hlauhna chu thunun hram a tum a, chinghnia chu a be ta a. A hnenah chuan chinghne duh tak ramsa zawng zawng chinga fing ber mai I chhiahhlawh atang pawh ka tan chuan chawimawina nasa tak a ni ang chu. Mahse, a tih lai chuan Chinghnia chuan a thusawi lai chu a lo pawt chat a. Hazel-i hnenah chuan, Sawi buai tum miah suh aw, thu pek a nih chu. Min hnial i tum a nih chuan i inchhir khawp ang, a ti a. Hazel-i chuan, Ka nu kan turin ka kal mek a, amah chu ka va hmuh phawt loh chuan I hna ka thawh turah chuan ka rilru ka pek theih ka ring lo a ni. Khawngaih takin min kaltir la, ka nu chu ka va enkawl phawt ang a, thla khat hnuah ka lo kir leh ang a, i chhiahhlawhah chuan ka tang dawn nia tiin Chinghnia chu a hrilh ta a ni. Chinghnia chuan, Fanu fel tak i nih dawn hi, aw le a tha e. I nu kan tur chuan ka kaltir ang che, mahse, I intiam ang chuan i tih tur te i zawh ve leh a rang thei ang berin i lo let leh ngei tur a ni, tiin Hazel-i chu a hrilh a. Hazel-i chuan, Aw le, ka hria e, a ti a. Tichuan, Chinghnia chuan Hazel-i chu a kaltir ta a ni. Chinghne ṭihbai awm tak chu a kalsan thei avangin Hazel-i chu a hlim hle a. Hun eng emaw chen a kal leh hnu chuan sakei lian em em mai chu a kalna tur kawngah chuan a lo ding leh run mai a ni. Sakei chuan Hazel-i hnenah chuan, I lo kal hlauh chu a va tihzia em? Hun rei tak ei tur ka neih loh hnuah Ka chaw turin min rawn pan a nih hi. I cher viau na a, a pawi chuang lo ve. I sa chu a tui tho vang chu a lo ti a. Sakei thusawi a ngaihthlak hnu chuan Hazel-i chu a inngaihtuah vang vang a. Sakei hnenah chuan, Sakei chak leh huaisen tak mai i ni a, ka tan chuan i eitur nih ringawt pawh chu Chawimawina ropui tak a ni ngei ang, mahse, min hmuh ang hian ka cher mah mah a ni. Chuvangin, Chinghnia pawhin min ei duh lovin min lo chhuah ta zawk a nih hi, a ti a. Sakei chuan Chinghne fing leh duham tak chuan, Engtin nge a lo chhuah theih zawk che? Thil awihawm loh tak a nih chu, a ti a. Hazel-i chuan Sakei hnenah chuan, Ka nu hmu turin min kaltir phawt la, thla khat hnuah ka lo kir leh dawn nia. Chutih hunah chuan ka lo thau deuh tawh zawk ang a, i tan eitur tui tak ka ni tawh zawk dawn asin, tiin a sawi leh ta a ni. Hazel-i thusawi a hriat hnu chuan Sakei chu a han inngaihtuah vang vang a. A thusawi hi a dik mai tak ang a, eng pawh ni se a cherin a chak loh hmel si a. A tlan bo thei chuang lo vang. A lo kir leh ta lo va nih pawhin ka duh hun apiangah ka zawng hmu thei tho vang chu. Chuvangin rei lo te chhung lo nghah mai chu a tha zawk tak ang tiin a ngaihtuah a. Hazel-i hnenah chuan, Aw le, a tha e. Tunah chuan ka kal tir phawt ang ching a, mahse thla khat hnuah chuan ka chawtui tak ni turin hetah hian i lo kir leh ngei ang tih min tiam phawt tur a ni. Ka lo nghak reng dawn che a nia, a ti ta a ni. Duhthlan tur dang a neih loh avangin Sakei hnenah chuan Hazel-i chu a intiam leh ta a, chu chuan Sakei chu a ti lungawi hle a, Hazel-i chu a kal tir ta a ni. Sakei awmna a kal pelh ve leh chuan hmanhmawh takin Hazel-i chu a tlan hlawk hlawk a, ramhnuai chu a chhuahsan thei ta hlauh mai a ni. A tawp a tawpah chuan thil hlauhawm tak tak a pal tlang hnuin Hazel-i chuan an in chu a thleng thei ta hram a. A nu nen chuan an inhmu leh ta a, an nufa chuan an hlim dun em em mai a ni. Hazel-i chuan a nu hnenah chuan a pasal te khuaa a hun hman dan leh thil hlimawm tak tak a tawn te chu a hrilh a, mahse A nu chuan a hlauhthawn dawn avangin an in a panna kawnga thil hlauhawm tak a paltlang dan chu a hrilh duh lo a ni. Hazel-i leh a nu chuan hun hlimawm tak an hmang dun leh ta a. A nu chuan a lo duat em avangin Hazel-i chu a hma aiin a lo chak tha leh zual a. Mahse, rei lo te emaw an tih laiin thla khat chu a zo ta thuai mai a. A pasal hnena a kir leh hun tur chu a lo thleng leh reng tawh mai a ni. Ramsa hlauhawm tak pahnih a tawn te khan ramhnuaiah khan an lo chang reng dawn tih Hazel-i chuan a hria a, chuvangin ruahmanna a siam ta a. A nu hnenah pawh chuan zep lovin a hrilh leh ta zawk a ni. A nu in chu thu chu a han hriat chuan a hlauthawngin a mang ang nasa ta em em mai a. Hazel-i hnenah chuan, Engtin nge kan tih tak ang Bawihte? Ramhnuaiah chuan let tawh lo mai ta che, kan pahnih hian he kan inah hian kan awm dun leh mai dawn alawm, a ti a. Hazel-i chuan a nu chu a hnem a, Lungngai mah ta che ka nu. Tih dan tur ka ngaihtuah vek tawh alawm, a ti a. A nu hnenah chuan a ruahmanna chu a hrilh ve ta a ni. Tichuan, Hazel-i leh a nu chuan an khaw pumpuiah chuan mai lian em em chu an zawng dun a. Rei tak an zawn hnuin mai lian em em mai an duhthusam tak mai chu an hmu ta a ni. Chu chuan Hazel-i chu a tilawm hle a. A lenna tur tawkin mai chu a ker kua a, a haw ni tur a lo thlen chuan Hazel-i chuan a nu chu a mang tha a, mai chhungah chuan a lut ta a ni. Mai chhunga a luh fel hnu chuan a nu chuan Hazel-i chu a nam lum ta a, kawngpuiah chuan a lum duh hle mai a ni. Chutih lai chuan Sakei khan Hazel-i chu a lo nghak ran tawh a, Vawiin chu ka chaw tur a lo kal ni tur a ni a, a lo thleng tep tawh ang chu maw? Thla khat zet ka nghak tawh bawk a, a sa pawh a tui tawh ngawt ang chu tiin a ngaihtuah a. Chumi lai tak chuan Sakei chuan thawm ring tak mai a hre thut mai a, a han hawi chhuak vat a. Kawngpuiah chuan mai lian em em mai chu a lo lum thla tual tual mai a, lei chu a nghawr dur dur mai a ni. Sakei chuan mak ti takin mai lum chu a lo thlir reng a, a chhung atanga au thawm chu a han hriat hnu phei chuan mak a ti zual hle a. Mai chhung atang chuan aw hian, Kalsawn thuai rawh, ka rawn sut che chuan i sawm vek mai dawn a nia, a ti a. Sakei chuan a hlau ta em em a, kawng sirah chuan a lo insa seng thuai a, Mai chu a thlir liam ta ringawt mai a ni. Mai chhungah chuan a eitur a lo nghahhlelh em em chu a awm a ni tih a hre miah lo va. Khatiang khawpa hmai lian kha engtin nge amahin a lum theih zawk le? A awihawm loh zawk a ni. Khawiah nge a kal zel dawn kan en zui teh ang, a ti a. Hriat chian a chak em avangin. Mailum chu a um ta a ni. Ramhnuaiah chuan Mai chu a la lum zel a, Chinghne awmna hmun kha a thleng ta a. Sakei chuan a rilruin Sawmai lian tak chuan Chinghne ram chhung a thleng tawh a nih chu. Chinghnia chu ramsa fing ver vek tak a ni a, chuvangin Mai chu a lo hmuh hmain he thil mak tak hi ka lo va hrilh hmasa teh ang tiin a ngaihtuah a. Sakei chuan ramhnuai awm dan chu a hre bel hle a, tichuan pumpelh kawngah kalin Chinghnia chu hmuh a tum a ni. Chumi lai chuan Chinghnia chuan Hazel-i chu nghakhlel takin a lo thlir ve reng bawk a, amah chuan a phun bul bul a. A lo thleng tep tawh ang chu maw? Chhiahhlawh ka neih chuan engmah ka tih a ngai tawh dawn si lo va, a nuam tawh dawn hle mai, a ti a. Mahse, a beisei loh takin Sakei chu a hmu ta thut mai a, Chinghnia chuan mak a ti hle a. Sakei hnenah chuan, Nang maw, Sakei sualpa, ka ram chhungah hian Engtin nge i lo kal ngam zawk? a lo ti nghal khur khur mai a. Sakei chuan, Chinghne unaupa, enga ti nge mak i ti em em a? Thil mak tak lo kal mai tur chu hrilh lawk tur che in ka lo kal a nih hi, a ti a. Tichuan, Sakei chuan mai lian tak mai chanchin leh a ram chhunga a lo thlen thuai tur thu chu Chinghnia chu a hrilh ta a ni. A rilru phakar tak chuan Chinghnia chuan tih dan tur a lo ruahman nghal zung zung a. Sakei hnenah chuan, Engmah thil harsa a awm hleinem. Mai lumna tur kawngah chuan lung hriam tak kan lo dah darh vak dawn nia, a ti a. Tichuan, an pahnih chuan tang rualin kawngah chuan lung zum tak tak chu an lo dah vak mai a ni. Mai leh a chhunga awm mek Hazel-i chu kawngpuiah chuan an lo lum zel a, a ruahmanna anga thil a kal tluan avangin Hazel-i chu a lawm hle a, a hma lawkah chuan thang hlauhawm tak an lo kam tih chu a hre miah lo va ni. Chinghne awmna zawn a thleng dawn tih hriain Hazel-i chu a au leh ta a, Lo kiang thuai rawh, a nih loh chuan ka delh sawm vek mai ang che, a ti a, mahse a beisei loh takin Chinghnia a tawnna hmunah chuan a tang ta tlat mai a. Thawk leh khatah Mai chu a phel ta phawk mai a ni. Tichuan, Hazel-i chu kawngah chuan a thu a, a hmaah chuan Chinghnia leh Sakei te pahnih chu an lo ding run mai a, chu chuan Hazel-i chu a chhung hle a ni. Sakei chuan Hazel-i hnenah chuan, Nang hi maw lo ni a? Min pumpelh theih nan Min bum tumin ruahmanna i lo siam vel a ni maw? Engtin nge a tum pawh i tum ngam zawk? a lo ti khur khur a, Chinghnia chuan, A tawpah chuan kan man leh tho che a nih hi a lo ti ve bawk a. Hazel-i chu an lo nuih zat hle mai a ni. Hazel-i chuan an hnenah chuan, In pahnih hian in lo fing dun tak zet a nih hi a han ti te te a. A rilru chuan an hlauhawm dun si a, engtin nge ka tih tak ang aw tiin a ngaihtuah a. Chumi lai chuan Sakei leh Chinghnia chu an lo inhnial dun a, Sakei chuan, Eng pawh ni se, kan pahnih hian i ei dun mai ang, ka chanpual chu ka hlauh dawn miah lo va nia a han ti a. Chinghnia chuan, Ni lo, ani hi ka chhiahhlawh tur alawm a lo ti a. Sakei chuan, Ka kawng hi lo dal miah suh ang che, a reng thu a, kan chanpual insem chu kan pahnih tan hian a tha ber alawm, a ti a. Chinghnia chuan, Aw le, a pui lo ve, ani chuan engtin nge kan insem tak ang? Engtia eng nge tha ber ang? a lo ti ve leh a. Chutia an lo inhnial buai chhung chuan Hazel-i hlauhna leh chi aina chu a lo reh hman a. An pahnih bulah chuan a ding chhuak a, an hnenah chuan, Inhnial buai reng lo teh u, engti kawng zawng pawhin nangni hian min ei dawn tho tho tih ka hria a ni. Chuvangin tanpui mai che u ka duh a ni. Ka sa chu hem hmin ula a tui berin ka ring, a ti a. Chinghnia chuan, Ni e, a tha ngawt tak ang. Ani hian a sawi dik a ni. Thing tuah tur va fawm la, keiin he nula hi ka lo veng thung ang, a ti a. Sakei chuan, Aw le, a tha e. Mahse, min bum i tum a nih vaih chuan i thil tih man chu i hmu ngei ang, a ti a. Thing tuah la tur chuan a kal ta a ni. Rei lo te ah chuan Sakei chuan thing tuah tur chu a la khawm teuh tawh a, mahse, mei tih alh dan tur chu an hre leh ta lo va. Tichuan, Hazel-i chuan mei chu a chhem sak leh ta a, chu chuan Sakei leh Chinghnia chu a ti lawm hle a ni. Mei a chhem alh hnu chuan Hazel-i chuan zawi muangin mei alh lam chu a pan a, Sakei leh Chinghnia rilṭam tak te chuan an lo thlir dauh dauh mai a ni. An suangtuahna ah chuan Hazel-i chu mei chunga a inhem mek angin an ngaihtuah a, mahse Hazel-i authawm chuan an pahnih chuan a ti harh zawk mai a ni. Hazel-i chuan ramsa ṭihbai awm leh duham tak te u, tunah hian engtin nge ka hrem dawn che u, lo en ang che u, a ti a. An pahniha an suangtuahna a an chen lai chuan Hazel-i chuan thing alh lai pahnih chu a la kang a, sakei leh chinghne bawm nan chuan a hmang ta a ni. Tichuan, ramsa pahnih te chu an alh ta a, an mang ang dun em em a, tanpuitu an au chul mai a. An hmul chu a kang duh hle a, thih an hlauh em avangin mei alh chu tih tawp dan tur an ngaihtuah a. An tlan kual nasa hle a, a tawpah chuan tui khuaah an zuang lut thei ta hram a ni. A finna leh a huaisenna avangin Hazel-i chuan ramhnuaia ramsa hlauhawm pahnihte chu a hneh ta a. Tunah chuan mai chhunga an bihruk pawh a ngai tawh lo va. Thlamuang takin an in chu a thleng thei ta a ni. A pasalin Hazel-i a lo hmuh chuan a lo lawm hle a, an pahnih chuan hlim takin an inkuah a. A pasal chuan Hazel-i hnenah chuan, Hazel, dam taka i lo haw thei chu ka va lawm tak em? Ramsa hlauhawm te chu i hmu lo vem ni? Engtin nge him takin i lo thlen theih zawk? a lo ti a. Hazel-i chuan hlim takin, Mikhual i lo thleng thei em? a han ti a. An nupa chuan an hlim dun hle a ni. Chuta tang chuan Hazel-i chuan a duh hun apiangah a nu chu a tlawh thin a. Eng emaw chang chuan a nu pawh chu a pasalte khuaah chuan a hruai ve thin a ni. Hazel-i an hmuh chang pawhin Sakei leh Chinghnia te chuan tihbuai a hnehin an hlau em em tawh zawk a, an tlan chhe dawr dawr tawh mai a ni. Tichuan, hei Zelifinna leh huaisenna avangin ramsa hlauhawm te chuan tumah an tibuai ngam tawh ngai lo va, chulai ram vela mite chu thlamuang takin an awm thei ta a ni.